Awle tunah chuan theithur mix kan siam dawn a ni. Theithur vaipaden ti mai ang aw. Chi hrang hrang kan pawlh dawn a, kan hmanraw hman tur ho umm nula lampang lo ti ve duh kan awm tak hian tiin hei hardcore a tui ania limbu tui kan nei tawh lo a zo tawh a hardcore a tui hi kei ka duh zawk a rimtui ka tia hardcore a tui hi kan lei lut phawt ang. A awm tawk a vai kan ti lo phawt ang an hawp hliam hliam dawn a ni fian hi te tur a ni reng reng lo a ni fian te ah duh khawp in a hawp thei lo tih hriat tur fian hi lian theng ber hman a hawp hlawih hlawih mai tur a ni maw chak a hnem bik tih hriat tur fian te chuan in chak a hnem lo maw. Le hei hi theihai rep hei hi cheng za a tam deuh lei theihna ka hria ram hlunah sawnin ka en duh leh min zawt dawn nia chuta mi chu ka lei thin a dawran zawrh hi chu dawrah pahnih che pahnih cheng sawm tih se kei chuan pathum pathum cheng sawmin ka lei thei tihna a nih chu hei hi a ti tui a umm. A tui ringawt han hawp ai chuan a kar laka han seh zeuh zeuh maw te kha tha ve a tichuan hei hi tengter um ang kha ania hei hi tlemin a taste hi tih a siam ve deuh a ui deuh hmel a chutiangin hei hi bawrei munin ka hria hei hi hei hi mak deuh mai chu an herna lamah hian nge mawni an seh fip sa chu ni lo turah ang ela then hi chu fip deuh deuh te hi. Han ei hian a awm thin a, fi ralh mai te hi an ei fip sa te hi ball ho an telh tha leh a, an ti em lo turah chuan ngai la tichuan hei hi umm thei te awm a ni aw thei te hi ti hian a pum a ei duh ka nei mai thei chuvangin umm ka kut hi ka sil fai vek a ni an lo ten ang e chuan. A pum lo in umm thei thur te hi mipa pawh ni la ei zeuh zeuh tur a ni a bikin heng limbu tui tih te maw limbu tui tih te heng hatkawr tui te hian cancer a veng thei an ti a ni chuvangin cancer cell in siam tur kha i pumpui chhunga cancer cell in siam tur te i chawkawnga cancer cell in siam tur ho kha maw. Limbu tui hat kawr a tui hi chawi kham apiang ten emaw han ei la, kha kha i a ei chhe zel mai dawn tihna a ni. Cancer cell an siam tur kha mihring kaw chhung kan thu chu ni lo nangin a ven thei a ni. Mithiam ten a that zia an sawi a, a thenin chawi kham a ei a tha lo te an tia, in a tha lo te an tia, amaherawhchu chu vai ho pawh an chawi pahin maw an chaw ah ten sawr tluk tluk a an ei tel tho a ni. Chuvangin doctor sawina zawng hi awih loh tur a ni. Doctor na zawng tinan sawi pawh hi a inang vek lo a nia, thenin zinga tuilum in a tha an ti a, thenin a tha lo a hlawm rap thlak tih reng reng loh tur an ti a, tiang vel mai mai kha ni khawvel chu maw? Chuvangin tawnhriat a tha ber ka tih kha, a tawngtuina ka ngei e, a ka thatpui e tih ber kha awi zel tur. Sangam erawh kan tel leh ang a ti tui turin vang khawp mai Sangam hi Sangam lei tur hian scooty in ka feh chhuak hial a ni tun tum tun dinhmunah hian kan inbawr vel dawr engemaw zah hian a awm lo a umm chiwi te han awm se chiwi angin a thawk a umm den dip sa nia kan duh tawk mai ang hei ui lutuk kha a tha lo ve a ui lutuk hi maw nghathu te bermai tih te. Sa um te pawh hian a ti nge kum in a ngei lo ui lutuk a maw ui lutuk kha chu ka chhungin a ti thei bik vak lo a ni rawn thun rawn vaih ui thla thei lutuk a ka pu chu a rawn tih mai thin chuanin a pai thei bik lo a ni kha kha pumpui in hriat reng tur a ni tichuan umm sangam hi a la chuvangin chi hi chu hming lekin tlem te kan tel ang maw chi te pawh hi ei tam loh tur an tia. Marawh chu kei hi kel ang chiah ka nia chi hi ka heh em em mai a umm hmarcha erawh hi chu eng nge ni spicy noodles te kan ei thin anga umm ka ei zeuh zeuh a kei pawh hian ka ngam em em mai a chang leh khan ngam lo der vel a chutiang vel chu ka nia tunah chuanin maw hmarcha te hi ei thei vek tur a ni a nih loh chuan vai ramah i zin anga kel sa thak deuh deuh in siam anga. Rel ek in veleh tlan ut zuk zuk mai ang maw? Kha kha loh hle tur nei chuvangin ei theih loh hi nei loh tur ni. Le kan chak phawt ang a, engkim mai hi mix well an tih sap tawngin. A in mix tha tur a ni tawp mai a ni. Hawlh hawlh mai tur a ni. Engatin nge vai cement mistiri pawn mix tha lu mix tha lu cement leh balu kha engti nge eee mix tha lo lutuk an tih na chhan maw. Thil reng reng a mix tha lo chu dik thei lo formula dik thei lo. Hei pawh hi minute sawm emaw sawm panga mu chu sak ila chu maw sen hlarh mai dawn a ni. Tichuan hardcore ah hi umm hei hi huan ami nia umm hardcore tui hi an sawr mek a ka sawr ve hman lo amaherawh chu ka nu leh pa te hian an ri sawr thin a sawrna khawl hi ka siam ang ka ti la siam hman chiah lo a hardcore sawrna khawl hi ka thil a siam chak te zing ami ania. Tunah Hatkawra tui kan tel tho nangin umm a vel dan erawh ka thiam vak lo a Hatkawra taka hi umm tlem kan tel ang a tih rim tui nan aw thur em em mai Hatkawra hi ner sawk sawk mai a ni chuvangin Hatkawra taka hi chu a hming lekin ka tel dawn a ni Hachim te ka hlau ve tho a Hachim kha. Buai thlak duh a, kuva te kan ei lo nangin hardcore ah hi hming lekin aw a them tlem te hi kan tel ang e tih hmel mawi nan a zawng kha ni mai sela hardcore ah hi a hmin tawh chuan a tla duh em em tih hriat tur a ni maw han tawk lo pawh ni la bulah han kal thawi che zuai pawh ni la hardcore a hmin tawh chuanin. Maw? Khutah khutah vauah a lum thla vawng vawng zel mai ni chu chu ka experience tawh a, a inhre vek anga hei chu hardcore a chanchin te chu maw huan mawngah mau hungah tang teuh zel mai ni kan hardcore a hi kan neihna tlang ram deuh a umm khawi chet palh chuanin e a chhar tur a. Huan mawnga kal vang vang zel a ngai a ni. Lum duh em em mai a ni Hatkawra hi a hmin tawh chuanin umm thla kha nia a lang dum deuh rut mai khan focus hnai nge aia tui lang tui deuh turin aw kha chuan a lang tui hmel khawp tawh ang le hu hu le mahse ka duh aiin ka la mix tha lo a kan chawk kan chawk lawk ang a han ti ti pahin. Hetah hian ka peih hianin hawp chak deuh deuh a awm tawh a, hemi hawp tir phal ve anga maw umm ti hianin engkim mah sawi leh sawi hnu mixing hi a pawimawh a ni mixing hi voice ah pawh maw sound ah pawh music ah pawh a mix a that chuanin a ri mawi a a rawn chhuak mawi a chutiang chiah chuan chawhmeh ah pawh maw. Marinade an ti mi? Hmeh that a bawl ho nena hmeh that ui sa te kel sa te leh sa dang reng reng te pawh marinade that a khatia hmeh pawlh that kha chuanin a tui dan a dang bik em em a ni tih kha hriat tur a ni. Chuvangin hman leh hman lo a thlak liam puat puat loh tur chawhmeh kan te hi maw a pu Zuala phei chuan da mihring kan dam chhan a nia chuvangin chawhmeh siam i tih mai mai loh tur uluk takin rilru pe deuh a siam tur a ti a ni maw. Chuvangin kan thil siam hian a bik hi nei tur phei chu kan hnathawh chhan a nia tia ei rawngbawl te hi tih mai mai loh tur tui thei ang ber a siam tur a ti kan hawp chhin ang e aw umm a lan dan chu hei zawng hi ni mai a a tui dan a rawn hre ve thei tawh dawn mang si lo a umm chil a put viau dawn nih kha. Umm aaa tui mang e a ka han mukbang mai dawn mawn le chi hi ka hleh khawp a sawi leh sawi hnu a thlum thur umm al bawk si thur bawk si thlum bawk si thak bawk si tui bawk si a tiang deuh khan kan lei kan thlun a ngai em lo tur a ngai la. Tui tak a ni tui tak a bung a mawnga mu ho an ti leh lawk ang tui tak a ni tui tak ka hawp leh chin ang umm a lungawi thlak five star hotel ah pawh hei kher hi chu. Order dawn pawh ni la awm hauh lo ang le. Umm he tur hi chu han thak al tuk mai se la maw thak al tuk mai se la a tui a ni mai. Kha zawng kha ni sela lo siam ve duh leh lo ti ve duh kha chuanin thenawm dawr te ho ah khan heng ho a pawlh chi hawi leu leh ula hemi limbu tui leh hat kawr a tui neih chiah loh pawn maw hei an la hnai ange aw hei ti ngei ngei mai a tui tak a ni tui tak umm ti zawng khan i phawt mai rawh se aw lo tangkaipui ngei ka beisei ka lawm e.